Jin ho chu konsi ra lo dingin ge ni thu soi motor kha tiang tin huna kha chuan khalchi ni lo dingla thokla photang che alo ti chu ngai to chhuakin thok chu a han lawang wanga apa thi chamania wang chuan ina hoin sangjuna chuan engamo diklawo omani tin Jin ho chu a hnim vela chulai tak chu heimi chuan lo mu hle sin sangjun toemi nia alo tia sangjuna chuan heimi hi a takania ani pon mindring hlela ni chuan ka hriat mi alo hian kalo durang che ni lo mo ati chuan Jin ho chuan chuak ngal ro alo ti muka ge ni po chuan yong sioni chu thil thleng lo shilin phone a chang thei si lowa tin angaya thatlo thu te chu alo shila changriola aben thu te chu shilin yong sioni chuan makalo tilutuk Jin ho a tinom tia ko khan ka thinarim lutuka ati chuan I du tak tak chu ni lo mo tin laide bahlania hian meichia le mi pain kara chianang mai mai alom a thlak hian alo ti por velu tuk ti chuan sangjuna nen chuan zu lo in dunin Dammart Museum chu kan bansan mai do na mi ati chuan bansani ti chu enge omsia telpo kan tel ve thei to lo kha alo ti sam meta va ho ta in geini chuan pona lo chuin alo ngak lea lumaya tum chuan tim ru deuh tak hian tinge voina khan tikhani suya atia vachu thavein Jin ho chuan changriola khan Mr. Choya mangchangka ya min puwa chuan Mr. Choya kha kafa muchia boka amit kha alungai melutuka adiklawani ti kha kasoi thei talawani mase adik rengem ti ka ngai twalia changriola hne ka du wang chau zo ka ni mana phakar taka Mr. Choya manga chakka du po ni mai thei ati sapa chutiang mi chui ni lo lo tin tinge kalami chan atilia achan chu chian chu engtiklai puin kanin chan turania lom alo tilia chu wang chu ni chu inachia alo tilia nang chuan min tina thengai lawang tin ading hluaya isiaem thing chiana pakhat ma nei lawai chuan thing chika chal chata khian moina nei nga jok atilia ti chuan atuka inphur chuakin geini chu a in toy hnum ve khop maya Jin ho danglam na ka neim tina chota isku thi don phone ngot theami alo ti do le ka lukhum ka khuma lipstick ka in hnoi ve hi ati le chuan ilui suk lo wangin I khuma mokatia alo ti le a dingro soba sa son ka chuan ngai tin atlan chuak ngal anlo tlan chua san man chepa Jin ho chuan lomoma ti reu lutuk anna thona hmun tur awa thlen chuan changrela chuan alo changa chudun ta in geini chuan soivatro hun ka nei lo alo ti hlaka changrela chuan idanglam to hle mai tiang hian lowom to la chuan ti hian kan top ka ring lo ani atia nelom lo tak hian engei soitum ber alo ti chuan nangma ka hmu ngai lo kha shat bil ka cha ka ni za thei lo thaki ti mai thei gein ma se in kop thatle ka du ni katana in hongle chu a har sang ti ka ring kalongha kang che I eng ki min pe veka chan che ka du lo ni atita kangai thlape lo tin akal san ve tamak Dammart Academy in proposal thelu theibi tukchin an siam kha tidanglam donin ngai to chatle tur ani tin thuan chua chuan thu chua chu sangjuna te pon lo mu vein chans kan la nei ve do ne tin an phur ve hle a phur taka Jin ho a an vashil ve chuan ani chuan limhmel po lo pu ve lo thung in hnawa thok le ro u alo ti maya Mr. Hanete pon lo shain Mr. Choya chu avakol tangala nui lui sang hian engtin ngei ti thei ifa padu danan ni thona chu itilu tuklo mo atia kolan da nu chuan a phone chu ada soka fatela ka chuan kan chak thelo mo tin president Choya lo soi chu a soi chong sok soka
changria la chu mangang mel takhian a lawm ve bok Jinho pe ka du wang ani film khurang che ati muk muka ti chuan mi chorin Jinho chanchin chui chuak fek tur chuan atita Yongsioni chuan sangjuna hne na chuan geini shil Jinho a geyanga a in pon dan chungchang vel chu alo shil vea a chongang mai ni chuan director choele Jinho te hi anin du ve ve ti po ishelawanga tiliin makti mel takhian alo oma tinge nangpon mi kopcheu ni lom ni geinin engkimin shil fek atilea ka kalangai tin achuak tangal Jinho pula chuan Mr. Choile changriola ma geini thui suem ni unaw nu in min shila ati chuan unaw nu ti kha du tokro tin alo kham zongzai lutuk Damart Museum a kakaldon Mr. Choi muturin tin chuamaya tuma indei turin mo alo tingal ti chuan zui chuakin geini lo thu chui shil thelo konchek khe nei potila chuan i shil chau donia o tin angen luma Mr. Choi chu vamuin Jinho chuan min ngai dam ro kalakai ril ruput wangin thil chatak min ti saka ma se i ril ruput angkha kapu velawani miswal takangpon min ngain ka du ka hmuta ka wanga tianga omanga hian min ngai mai thei ma se ka ril ruput mang hi ka shil lo che ni chuan ka mang mai che a ang dona ati mek lain miswal takanga minlanti ritumem ni mi thinlung hne tumwang ringota na chop saka min nga yem ni ati dam tapa ti chuan thokla huain sangha kan laman dun le don nia tin anatna thuptum takhian ka kalangai to tlat mai atia Jinho chuan lom thu soinan proposal chatak siam kalo tum don nia ti sapin akalta a ho tur chu in hui ne nin tokin lom thu soinan zanria chumin leitola lo tin an chuak dun ta nge a nimina khan thil makta ka thlenga geini nangma wangin changrio la benga ka ngai to mai maya geini po hiana du fe chein ka sha Mr. Choyan Korea kumthum liamta aron kira Damart Museum en kola changkhan atan ka thokchan to anu puinia MS group nei te kha ka ngai to mana ma se maktak main mi pa ni na nga duna ka nei ngai haulo ma se la ka chuan chutyang chuan kom si lo ani Jinho atia isoi tum kaman lo tia thosan mai tum chuan in hui chuan tinge sangoje ya geini kia ngai ron kal ati le chuan chang ta lo chuan akal santa a Mr. Hana chuan geini churun muin changriola pa kania aron tia chudunin ka fapa ayo in ngaidam ka dile nangkal sanin khami phakar nu kha neya atina takzep che ni tin geini hne tum tak chuan a han chung vela geini chuan nuam lawatin angai na lo hle pak chel hana fanui ni ti lo sheila chuan hetiang thil hi athleng mia lawang geini sum do na nga hi chuan pak chel hana ang chung khata kan ne ni chuan thil lian tham ta kan nia tu na chang chuan min ring bur tola ka fapa hi khongain lalet le ro nui hwa hwa pa hian atia ina ho nu revak lawa chuan yongsiani chu ronkalin geini cher siam a website ta a pho chwa sak chu changriola na leizo sakvek thu ron shila a thina lo urlutuk ti chuan tlaya Jinho ron ho chuan geini rakshat chu shain avapan ta ngala akutalo zai thi hi lo ni Jinho chuan ichin chalo deuh hi shaim I thinrima piangin in tina chin ati chuan kad fangzo kalom alo ti sap ti chuan changriala chu vamutain engwanga athil lenge ni te chu zotin ani chuan kati chaim alo lati ham hama geini chuan geine na in kople chui du tak takami ati chuan be sei nei mel takhian alo hlim lutuk
ge ni re rupuai chuan tlanila a chang tin atlan kol ta shepa changrela pa thu soite chu ngai tua chuakin athin ur hle ti chuan jinho chuan lo put dingin tei ti khan a that phai ringa mi lo tin ge ni chuan phuba kala don ani atita jinho chuan chu tiang ti theina I DNA a om velo lo tin kaning tolom min manan du fang mai in namnul mai theya min nga ya thinrim tak khian ati le chuan jinho chuan kanu hi khovela ka hmangai perani chuan min tina theiber tu ni bok anem lu tuka phubalak duna ani ve tho ma se a theilo a chani shiaem a chan chu chumi mela mu vela chuan a chap ngal thina ni chiana ka duna chan che chu kanu nen inin an wang ani chumiom zia chui shiaem phubala ve chin ni lo atia ma se geini chuan phubalak chu adu ve ma wang chuan jinho chu angen lui ta thowa ti chuan jinho chuan dar khalang ma dinga ka mel chalutuk hmangai ka phuni ti te chu soitur chuan atia alai em wang chuan a soi tha theilo lom se thian jinho chuan lo mil reng china movie en tur chuan chuak dun donin geini chu chelo taka in chein arun chuaka jinho chuan anui mel chu lo thup ta ngal vat motor kong khar hon sakpa chuan meichia mani in enkol thate chu midang pon an lo enkol thave mai ani atilea amunan va thlen chuan meiche pakhat hian jinho tin aron kova jinho nui mel chu atop ngal chot chu nu chu yanyun sui ania an pathum chuan chuta hlomin jinho le yan sui te chuan nun hlui te suin an college kalai te chu hlim takhian an sui chuaka akal don chuan jinho chuan kalo thang che ati chuan geini chu alo hnual ru hle pona chuan yan sui chuan ramdanga ka kalma kallo tura min ti chuan ka kallawang ka ti kha ila shiaem min kaltir kha in chirem ti na zota ma se jinho chuan ka ti pal alo ti sak akal yamha chuan geini kha mi thata ka ni mel kha atilia nun hlui chu lo langin jinho hian lai chu thian yansu chan chau ni to lawila ati chuan yansui chuan hlim takhian alo kwa ngala geini chu run kalin I chian hluiem ni a hmel tha hle mai ati chuan jinho chuan alo fakngal zunga geini chuan yansui ang ni ve ka chak hle mai chuan nangman yin chan chatak kan ni le zwalanga ati chuan jinho chuan amel tareng ti chuan thu hadamin jinho chuan ka ngai na che nangma wang hian kanui le china ati chuan geini chuan phok deuh tak hian alo ena in nei som nai ngai thadu ni chuan ta hian I du deuh te hruai don nia ati zui lia geini mela mu chuan engi ngai tua ati lia engma ka ngai tua lo tin phatak hian alo oma nui suk hian ti zong kha voina kan zir lai chu ni e tin kalmai atuma geini chuan a hnunga chuan a kut hian ti hian a ziak ta nakina ipianon le huna chuan meichia hmangai thei tola tin a ziaka an hole lama chuan geini chuan fiam thu thoin jinho nui chu aza ve theiluwa a aya chai shiami ati chuan ka ngai to mai theilo tin kalo ngai chang rengang ati le khera ti chuan jinho chuan sangjuna te chu zo tain an fiam thu lo shil chu geini chu awa shil ve ta ngala geini chu alo nui du haulo sangjuna te chu mo puin amel rum ta shep ringota ti chuan geini na thoklai te chu fiam thu shil tumin a kol boy ta seka changria la chuan ron kol ve lein a omna chuan kalve ngal chu atuma geini chuan han changrial e thina turlami panani
atisap jin huan fiam thu dang bok aron shil le lai tak chuan geini chu thingzai tam tak hian aron del ta thut mai le lama chang chuan athom chu lo hriain mangang tak hian akal ve ta ngala damdoina chuan kalpui ngal niin jin huwa alo thlen chuan changriolan alo boipui ve lai tak chu awa muta a thin chu runna zokin a en renga ti chuan geini bula chuan vachuin duat mel tak hian anaviawem ati sapa changriala chuan thinrim tak hian a kor oma chuan alo tham meichhia poi hmangai theilo kha alo ti sek chuan chu zong chumo ka ti ngai meichhia hmangai theimo tisapin geini hna chuan kalang tin hruai mai atuma changrela chu mellein he meichhia hi ka hmangai to ni lo kyang ro tisakin a chhuwa puita ma se chung chu jin huwa swang to na mai chawan ni jin huwa alet le chuan phubalak dan tur nang ma nge in izir tira tinge kong chui dal le si jan jin ho atisap geini chuan changrela chu indu khum takhian changpo chang chapei lova indu khum taka nei nge yatumani in hui po chu jin ho muturin office a chuan avakala alo omlo thu shilin thingpuin turte chuan anlo soma geini po changrela chu lowin thatirin a phone a chuan min lo kol ro khongain ti hi jin huwa avathona sangjunale in hui de chuan zu lo in dunin jin huwa geni lo ziate chu a shil fiata vek jin huwa chuan office a chuin rilruna takhian changriolan geini a boipui lai pukha aswang toalea changriolan geini kwa tum chuan alo du lo na samai namlet fatin alain peilo thu ashila yongsioni ron thleng vein thinrim takhian changrel chu arun vin shep shepa geini chuan jin ho chuwa kolin alo ho hun tur te chu avazota jin ho mu diklo tak chu hriain achana zota a boya wanga officer zan ko a na thodon thu chau chuan alo changa yongsioni hne na chuan meichia mi pate nan du zong tak kan ni ve to don tien chopo chu tamwak lo chau chu a eya a chanu chuan han changrel anin in kopitum lem ni tin azot tafat aphubalak tum chu a shil tlang hal du chuang lova in hui chuan jin ho chu vakolin lau takhian min ka inan ruka nang lo byak tur ka nei si lo tin adale maka athil tar chalai te chu apai chezui tangal jin huwa avathlen chuan I hlawngu tang I chayem ati chuan chap chung hiana kwa riak ve mai ro keima chawa chu ka hlawe mai tin angin lia jin ho chuan kan pahni tan nuam lo ve ve ang ka ria chuan tin kal le mai chu tuma in hui chuan geini nen po inom tlang thawa apuina awom do nim ni ka hlawe mai ati le zel chuan nar thei bek talovin ompui chu atum veta ma se in hui chuan be se taka abyak renga wang chuan kalmai chu adule ta zo kani atu ka chuan sangjuna chuan sango che chungchang shet beline yem changrel te company hi anron che thwa yang geini chuan thala ka phal lo ni chuan engtik ni ai mo lo shoi chuakla kalo lu dronga chuan thla kalo lamayang tiring ho chuan kanin pe man don lo ati chuan jin ho chuan alo thlop lo hle a tinge geini wangem ni sango chei chwasan huwa te chuan I hmu to don chuang hleinem ngoi te geini hi I du ta em ni ati chuan chang lo hian angoi renga an soi mek lai chuan geini chu run lang hlolin jin ho chuan nui po lo nui let ve du lo geini chuan in thak na tur kalo ken sakchia tin anui sanga jin ho ero alo nui ve du mi alo ti chuan ka in hliam nei emem chungin karun pan chen ya in thiam lo ve dewem ka thi che pasin ati chuan jin ho chuan
nangang thilman harlutuk an thivat theilo lo tin tinge ka ngai sak chi chuing ya ta phubalak bak chawi ngai to don lo ni lom ni ati le chuan na thoni lo ngai to dangi nei ve lo mi alo ti ve le a nei lo ti ve mukin beidong takhian akal santa ti chuan geinin hathok chu Mr. Choi chuan arun pan hlola coffee inin an chudun ta Mr. Choi chuan lelam pangchein a hmangai hian a moinei hriaem ati chuan lo chang halin poisa sen ve ngai lowa alo tia kan zalena lo ti ve lein anni pahni chuan mi aruka hmangai nei dan tur chu an hre chiang hle geinin lungai hmel taka mani chawin kan ke chebuka ati le sap chuan Mr. Choi chuan ke yain ishezo kan ni hmel chumi chu ila duem ni tin azo chik ta ka hmangayem ti chu ka shelova ma se ni chu ka ngai tua reng thina tilein anni pahni chu anin kom ngei lutuk jinho po Mr. Choi mutur chuan ron kal vein in hui chuan alo hmuma sa kaina khan imu hil thasi lawa ka ngai tua deuh chea atia anin belai chu geini chuan lo hmu rengin aril ru chu anaru hle Mr. Hanapo chuan afa pahnena chuan sango je nula chu ilo shwai hodon to em alo ti ham hama mindu turin ka tilui ngot thei hleinem alo ti tek teka deadline a thleng chap do hi thilpek te pela meichia te chu an nem hal mai alom atilea geini chu tiang mi ni velo atila chuan afa pa se lo wanga chuan apu deuh tlata khamini khan ka soi chiang viawa sin le tinge ngai thak tu mi alo ni ati ta ka chuan changriala chuan ding hluai hian geini iwa hmuem ni engei wa soi atia vin takhiana pa chuan pak cheu hana fanuni ti shaila chuan he tiang poina hi athleng lo tur thu ka vashil enge poina ati chuan thinrim takhian pa kanuna hian runin rol ve to su ati ve ta shepa Mr. Choi chuan The Mart Museum file puimo takte chu jinho chu pe ka lo tuma ma se ni chuan midang te ta na fair don lo tin alo la du lova ti chuan changriala chuan geini chu pangpar lo le sakin lai takhian bul kan chan chale don to sia han hnim chin te ati lai chu jinho le in hui te kal dun chuan an run hmuwa in hui chuan zaklo takhian kalom puya che gein pangpar dun kha ichak theiro puisia changrial minla dureng galo ringa tin jinho ne na chuan kalang kan ti boy palang tin jinho chuan anni pahni om tun chu mu thei thlot lovin milpo mil chhadu lo hian akalta in hui ne na thila nei lai te chuan anui theilo achong bok heklawa geini le changriala om tun pok chu ami thla acham le rengchin in hui chuan jinho ngai sakna don be sei tak chuan damdoi chumhumin tinge ni alo tifat in ti khongai thak takhian nimin wangkhan ka hlawa re theilowa he hi doktorin min choa tin a hlauzia le riak mai turte chuan asom le a injui hotain in hui chuan jinho chu a fop ta thut mai namson ngalin engthil ngei ti ati chuan in hui chuan meichia ka ni wange keima ka ni wang tin jinho chuan mitik lawi thangani tin akal sana sangjuna ngai thathei thlot lo chuan tejuna shwaya sangko cheya kalchu aduta toy takhian tejuna dulo chungchu kallui tir tumin alonor seka heimi chuan lo mu fuin sangjuna hi atoi tak taka mi le atisap changrela chuan geini chu lo thale in geini kalma chuan kapana ron mu chemi engpo choise sha sol palani kapa wanga lo let le kanilo minring ro ati chuan tinge kari nangche
Kapa in mamu wang chau ani lo tak tak kamo ka ring thei lo che ni tin changrele in soi fiana ngai thalo chuan alu sana aros le sak po chu a thei ngil zui sangjuna te po chu lo thleng ve che in thla chau kan la dona lom ati chuan te juna chuan som hei chia so mol taka chhoin tumami jin ho nen hian ina to ni hi tia anin hial mek lai chuan heimi chuan motor tuk ver chu aron ki khlola alo zui ru reng he lo ni hei hi jin ho omna chu mi tin lungal mai atuma lodangin an karal chuan an norlut ngal tarok rok geini chu nom pa yarun chuakin heimi chuan kashia party na mi kha jin ho ni nan cheng du na mi tin arak chula sangjuna chu ati chi ai vek thinrim tak hian teijuna hne na chuan vo ho pui nga lang che tin ama chuan avalut taringota ti chuan geini hne na chuan ain fan kwal chu adil ta do chuin kanu du to sam thina nia fate neya tianga cheng tur hian ati chawa lo lainat ngal tu khian a har sangutang lo tin thingpui kalumang che tin alu sana a camera chu a met ru tangal jin ho porun ho zui ve ngalin geini nen chuan lungai mel tak khian anin en tupa ti chuan sangjuna a local tin khoya nge le atile sap sangjuna thala rulai chu jin ho chuan vapanin ti lo tur chuan avatita tinge helai hmuni kal chan pera ni kha geini hi idu tak takem ni I hna le mimal nun I thlar sang thei talawem ni alo ti chuan ka she to bik lo ati ringut har chuak te he thil poi mo sia hi I sia ni lom ni ati le chuan ka sia chu wang lom ka thei lo chak ka du wang mai in tinge midang chu ka tinat kherang ati chuan tunge na tur chu ati lea ka soyom je shiat kha geini hi ka tina thesin ati le chuan chu tiang tak chuan he nu hi itana poi momo I hna hi I kal san do nim ni ati lai mekin geini chuan aron kova in ho chuan geini chu vapanin thil shil tur cheka nei ati dek deka ka ngai thadu lo tin kalmai atuma lo fon petin ka sui tum poi shat lo kha shilna hun che ka nei to lo takin heta ka lo kal chan chu ati mek lain sangjuna chuan a soi tak tak hlawin aron ti boi ngal vata sangjuna kal hnuwa chuan geini chuan jin ho chu thinrim taka milpa chuan in huin kaina khan imu hil tlem sia atilai puk chu angai tualia I buai hle ni mel I buai der zok nge atisaka jin ho po chuan changriolan pangpara pilai puk chu angai tua kir ve boka kalumpuya che pangpar petu mi paitonga ati vele chuan engei boina phubala katum ti shat kha ati la chuan kalumpui che katimaya lom changrele nen chuan di top vat thei in ringami tin game over ka ti rualin ka ti topang atia ti top le top lo chu I thu thu lom tin alusan le a tinge kano pangchiat e mem le ati chuak sap in hui hne na changa koldong zuin a off maka geini chu run kol lein enge alo ti changfak changrele nen inin date ka lo ringa jin ho a omem ati zui zata a phone in ofa byaklok ka du aron tia a phone chu va pein in hui chuan ngai dam te dilin no takhian a hlovanga ni thute aron soilia ngai thazo peilo chuan ada le tamak phone pelet pa chuan tingei mol em a kol ka chang peilo ti she thiam lo mi ati chuan baklak khian engtin nge ka sha theyanga atia jin ho chuan imol ti chu ka sia ma se in hui hian a bum tam tok to lo che em ni alo ti let ve hlak engma ka she thiam hleinem ba ka aina zan huni manga ati ta ka chuan engtin nge shiat atita in hui ne na in soi kha ka sia
in hui nen chuan inin kom thelom Damart Museum a thoka apui theyang che idan ke ya in apui mo fiau theya tin riruna takhiana kalsana thinrim takhian thingchu atukri le burbura jinho chuan dan lo tumin in tinali ang ati po chuan a thin ur lak lo lutuk ti chuan jinho chu in soifia ta in a inan ruka kavakala lom minron piak lai khan office a ka ati chuan a thinrim na shele to lo ngai to takhian in chayam ati le ngal chunga jinho chuan tuna chu chui ngai to mo ati le chuan min shil tawat che in huin ka chan min chu sak le doni mukatia lom ati ta chu tianga thleng ngai lovang tin alo chang let velia changrela rui chon ron kolin thik takhian jinho chuan a kalsan maka kong khar po chu a khar suka changrela chuan ka pangpar le sak che kha I theng hila ka pangpar le sak ma saber I theng hila ka ki chen pek che I lu chin zia kha ka ngai to idang lam te hle mai ati chuan ngai thlape lovin ada maga hemi zan hian an ni pahni chu in ngai to ve ve in an mu hil thei lovani atu ka chuan geini chuan a thing leina pa chu biain ani chuan alo ngai to hle a geini chuan ka chovek to lom lo tin chu pa chuan taka atu zo khange bial pa ron kalma sa zo khange damdoi nomna minron so tu kha chian chu a intina ma se ibial pa ang hle mai tin chu soipa chu jinho ani ti chuan jinho chu va phone ta ngalin ka chian I manem ron tin an pahni chuan pa ka anin muta ei tura phur chuan jinho chuan changrel nen tiang te chu ti ta cheu a ti deuh khera geini chuan damdoi nai local ti min shilawa min shila chuan ka hlim do na sin ati hle ya damdoi na khan jinho na tloti kha alo shereng reng lo ka hlo thon wangin karon kal mai mai engma da ngom lo ati chuan omse ka ti hle mai alo ti sap ma se jinho shil hai mel mu chuan ka soyom zia chu chan kan nia ati lea en wangwangin jinho mi pa ni taila min mudana dangla mangtiro tin a muya chuan siwit chu abela voin chu ibial pa kaloniang tin an chuak dun ta ni geini chuan muimul le samlem vo in thla ti chu an la ta ngek ngeka an hlim dun lutuk ti chuan changrela chuan jinho a chuitir pa khalo muin ani chuan geini lo thu chu alo shilta geini shilatum la chuan kola chang du box si lo anni pahni chu games lo khelin an bula mi pa chuan sotyang son mei chiang tin nge nin chei thei lo tin geini chuan a khelai chu angai sak lo pha jinho chuan ngai sak tur chuan alo ti fat abula mei chia jok chuan jinho chu a pa ti thu chu lo soi lein chu pa bok chuan sotyang so pa ni lo a mei chimel chat zo ka lom ati chuan jinho thin chu urlutuk geini chuan kha ka thi pha alo ti hlaka jinho nung lam en reng pa chuan ti hian geini chuan angai to ka hmangai che ti ka dua ma se ka huai sen tok lo wangin ibial pa ni chu ka thlang ta zo ka ni atia changria la po chu geini na chuan lo vakalin an lo ombok se lo in hui chu vakolta jinho ni ni nomem geini bumin geilema achangani ama wangin min ben phale ngala alo ti chuan in hui chuan in biang ati ngal chung eng wangin nge nang nen kanin bia kang geini ka hmuwa kha mela chungchang kha ka shil fatangai tin adalea lelama geini chuan ka pianon le huna chuan mi pa ni toila nang chu titop khan piang lela chuan kanin tong ve lenga ati sap chuan jinho chuan titop khani chato kalom alo ti ve sapa in hui chuan changria la churun panin
Genin jin ho hi ge ni wang chu vina lutira ati chuan jin ho a heta hian a cheng ve mo tin a thin ur lutuk geni te chu ron thlengin changre la chuan jin ho chu alo hnek ngal thora thin ur takhian enge heta hian ti geni chunga hian enge ti ati chuan damdap hian geni chunga engma ka tilo alo tia in chua san ngal tura tin jin ho chuan dam tak bok hian alo chang le zela changre la chuan neknon lein jin ho ngai dan pel ve bok chuan a hneklet ve ta geinin ngai to taka I chayem a thiania ati lai chu rilru na takhian a en ringa